Vonakan movie en hole turchu. Japanese action thriller film wonam takmai. Battle Royale ti anidona. Atop thleng minut thlir sakle theu don nia. Japanese employment system le an sarkar chu atu cheme ka school no pangde chuan skula kala le kha jira degree sang tak tak nei tangkai na an thetalo chu chuan high school cholsana dan bo chia sualama kal ret atisang le a puitling le kum upazok te chuan thang thartia rinna an khat ngam ta meu lo high school no pangten buana an siam ma a nuai bo diak chu an rem hriat na an du dan anita sarkar baidong lutuk chuan ram siam thatnan dan thar battle royale ti chu apas tarup maile an dan siam thara chuan kum tinin high school no pangte chu hun khata da khoma thi thlenga insual turati anni ti chuan no pang za a pakhat zel chau andam chuakanga adam chuak chu wantlang ta na ham thatna om chun ani don ani reporter pakhat hian meiche pakhat inti siak na ro thap tak mai atanga japan khopui alolet thu alo puang meka chu inti siak na battle royale chuan achak ber ne tuni na ron hon tu ani mithen khat chuan he inti siak na ro thap taka ne tu ni na changa a thian te that chimit vek thei khopa meiche tle rol ve mai chuan har sanatam tak atok nge in an ringa ma se camera in a mel an la chianga chu meichia chu mel tri bai om tak pu chungin alo nui heu mai suya alo langa middle school no pang ni in apa in athi sana anu in atlan bo sana ami mal har sana to wang chuan school po akal khat le athian nu noriko ero mei chengil nei le hoi hom tak ani thung classa alut chu ama chau zirlai no pang omin an zirtir tupa kitano chu zirlai no pangte om that du lo em wang chuan amang angin hreom ati hle maya kitano class atanga achua chuan zirlai pakhat hian infiam nan akia lo vit thoi mai ahliam en kol fel nu chuan an zirtir tupa kitano chu bang makin zirlai no panglam reng reng angai tua ngai talo kum aliama suya le noriko te chu high school an rap veta rum khat chu an class te chu field trip nei turin an chuaka boina le har sana tok lovin reivak lo chu tluang takin an tlana dar karai lo te hnu chuan suya mu hil chu alo hara basa achuan pui a classmate chu ni khoshelawin an lo om veka bus driver le conductor te chuan gas marks an lo vobok suya a har fi mani ti an thriat chuan bus conductor chuan a khong thule ta top mai reivak lo hnu chuan suya chu alo hara classroom pakhata hian a classmate te zong zong nen an lo khung khom hi alo nia a thian depo an lo har sap sapa hoi kol velin engthil nge thleng ti hriat tumni om takin an hoi kol vela an vai mai chuan an ngonga device pakhat phel har sa tak mai hi an lo or thup mai bok chuti lai chuan sipai engamozat hi helicopter mangin pona an ron tuma chung zinga chuan kitano an zirtir tupa no pangten an zalo em mai chu alo tel ve reng mai no pangten hena chuan battle royale tel tur thlan an ni thu a fil ta dap hloma school dang zirlai pani sogo le kazuo te po anom ve a battle royale tel ve tur thau an ni hemi te pani hi a ma in an classmate tenen he inti siak na hian an lo tel ho to a midang ai chuan ton hriat an nei thazok hret kitano chuan game khel dan tur soifiana video in achua ma se video in chualai mek chuan meiche pakhat hian a thiante alo hril ruwa an zirtir du pa in chu chu mu chuan chemte in a chaldara tak avombur chaya athi pha ta ni zilano pangde chu hlau thon nein aron tuam ngal an din hun khirle hlo omzia an threchiang hle a video chu uluk takin an enta an video en atang chuan clear car chenker tlan chuan om mi lawa an omani ti an threle ta zela julai chu an mani ain hum him na ni mo midang beina na tangkai tur man ruwa bek khat theu pek ani a
an hong or theu chu an ma ni chuina tur le microphone ani a tlan chua an tum emo dan zom lo an omani chuan an hong or chu apuak anga an thingal don ani zirlai pakhat chu chi ai buai thutin an thu soi angai thadu lova chutia buaina siama wang chuan kitano chuan baton ahmed zewa zirlana pangchu apuak ta dur mai ni thum hnuwa zirlai pakhat ai tam dam an lom chuan zirlai zong zong ngor chu apuak anga chakber omlowin an la thivek don zui chutia rap thak le tri bai om taka an thian da thi ang maya an thi velo nan chu game chu khel vek turin an thil mol mola ti chuan sipai de chuan bek a chunga man ro chili om theu inang lo vek chu zirlai de chu an sem ta thewa bek la to piang chu pona an chuak ngal zel bok mithar pahni sogo le kazuo te po bek tek ve ania ma se sogo chuan a bek don chu azang bik ti in bek dang nen a thleng le mia heng mi pahni an chak thena na an thian hnai tak tak te lo that to tu hian mi tu ma tha hre an nei to lo ani suya chuan a bek don chu la in pon lama chuan atlan chuaka chuti lai chuan an thian pakhat a hma lama pon chuak to chu ram hnuai lama tangin alo lang hlol mai alo kal hnai tial tiala suya chuan a thian nu hroka thalin kap tlang burwu chu a hmuta zirlai de chu ain thattan ani ti a chiang hle noriko po pona lo chuak ve a suya nen ain hmuchia ti chuan crossbow keng mi pakhat hian aron bei thuta ma se beilet lawin an tlan chiat san dai thung an tlan chiat na lama chuan pu pakhat hi an thleng hlola ta chuan suya chuan noriko ban hliam chu a en sak vela an bek chu an han en chiang vela van doi thak tak main an beka chuan bel chin le en tlang na chia lo la om zui chuti lai chuan zirlai pol then khat hian kazuo chu ti hlum tumin an lo hual meka pon lam mi ani wangin tham sak ber tha an ti ani ma se an jinga pakhat chuan ati sual pal tatlat silai kengin kazuo chu akal hnaya kazuo chuan asilai chu lo lak sak thutin chung zirlai ama hual betu de chu olsam takin athat ta vek maile an hriam threide chu lak sakin zirlai ladam te beitur chuan a chuak le ta dam chuana na in bei chiam chu zirlai then khatan chuan a har sa hle niang an torna ti top nan an mani an lain ti hlum ve mek bok mitsuko te lo langin midang ang lo takin an hun ton mek chuan mitsuko chu tual thattunun rong taka achua khongai na le le na tel mi lovin a thian nu chu a that mi mai atuk jing ania suya le noriko chuan an classmate pakhat hreipui king hi an tok hlau mai chupa chuan a hreipui ken chuan arun beya suya chuan noriko chu mun hima omtir te te in a beilet ve ngala a hriam threin nei ve bel chin chu indan nan atangkai phian mai ain bai buina lama tlang oya lumdunin an lumna lama ain sual puipa chu a hreipui ken lai chuan alua ain chek palta suya chuan ama lema ain channa ni thoma se poiti tak le in chir takin a thian pa ruang chu a en renga ti chuan noriko chu kain an tlan chedun le ta mi pakhat silai keng hlau mel tak mai hi an tok le ta hlau mai chupa chuan zam okhur der der chung hian anom na nga ya oma ama nailo turin alo tia chu churem changa la in sogo chuan asilain alo kap thal topa asilai chu alak saka sogo chuan suya le noriko de chuan tu ma tinat an tumlo ti a hriatin ama in hum himnan aruala kalve a phal sakta ral khata meche pahni muin chumi de chuan midang chu tanpuina an lo dil mek hi alo nia midang chu local khoma ruwa manna fel fai tak siam pui turin an soma suya chu meche pahni de tanpui tur chuan kal atuma ma se sogo chuan alo danga midang te pon meche ti au thom chu an hreve vekani ti le anom na la chu a him lawani ti a hriat wangani chuta kazuo lo lang thutin meche pahni de chu arun kap ngal zot zot mai an thi ma chuan aurin na chu an hmui zona chuk tuain an na tua room thom chu midang ho angai thak tira tu laka tanga in thiar film tur nge an thiat theinan ati ani mitsuko lo langin
chol hadam turin inte a hian aluta achunga chuan meiche pakhat hi alo oma chunu chuan mitsuko chu mi fel lam ani lo ti hria in silain atin taran mai mitsuko chuan thing thri in anun na zuwa turin angen mol mola chuta mitsuko chuan tezer gan manga kap thutin chunu talbuaila chuan silai pa nga in akap rum leta chuti lai mek chuan mi parwal khat hian laptop hi siam that an lo tum meka an system chu heka an ngong or chu phela clear kar tanga tlan chu rok hi an lo tum alo ni zana chuan sogo suya le noriko te chu warehouse tero te a hian anam khoma sogo chuan game a khel ma saka chuan a thian nu nen an tan dun thu le an pahni chau chu dam chuak an ni thu te dam chuak tur chuan pakhat zok an thi angai thu te a hrila a thian nu chuan phat san derin sogo chuan a tha theinan a thian nu chuan a keya akapa atum chu a hlotling ta ma se sogo chuan chu aya in chirna anuna anei lo thu asoya chutia thian nu a aya thia wang chuan game chu khelnon le a tlan chuana kong hungei turin a in tiam nget tabur mai alo ni chuti lai chuan pon lama silai kabri an theta thut mai pon lama chuan kazuo chuan mi pakhat bulletproof ha hi alo u meka ave saga wanga aka hlum thei tak lawa chuan a man ruwa chu ngun hnamin a thlak ta kazuo chuan chupa lu a sabun hnu chuan suya te in omna tanga thom ron ri chuak chu a hria ami thapa ka chuan grenade de in alubung chu in chhunga chuan a vom luta vanai thak takin in chhunga om mi pathum te chu bompu ma chuan an tlan chuak man hlawa suya chuan kazuo relulak pen tumin pon lama chuan atlan chiama ma se reilo te a kazuo chuan aron pha adin chiltaran mai ma se kazuo silai mu chu alo zo to tlat chu churem changa la in suya chu atlan chele a kazuo an aron bele ma chi in tuya azwang lut man fra mani atuk zinga chuan suya chu lighthouse a chuan a har chuaka meche pakhat utsumi ti chuan alo en kolmeka utsumi le athian te chuan midang te nen ain mu khom le ma chu an bula omri turin an lo hrila anom khom chuan an tan tlan chu aul sam donin an ringani an zinga meche pakhat chu nimin lama suya nen in sual an lumna lama a hrei pui kena wanga alua in chek pat bial nu alo ni a chunu chuan phubalak nan suya ei tura chuan tur apol ruta ma se arwa manna chu a hlotling lo athian nu pakhatin suya ei tur jok chu alo ei khala railo te a tur chuan naron thokin chunu chu thi in aluak waka athita mei cheho chu chi a in tur pol tu a chuan a in pu kol hloma anjinga pakhat chuan silai chu in a met puak ta pop mai suya ei tura tur pol tu ti lo zong chu an thi fai vekani silai ri hriatin suya chuan mei cheho omna kongka chu aron kik dota ama hrai hlum tum tu mei chia chuan lo chonin chunu chu in chhong sang lampana tlan chhoin ngai dam adil hmal mol bok suya in chunga alo lu chuan an thian te thivek a mu chuan amang angin atal buaina satamai ma se har chuak watin dam om chhun in chung sang lama tlan chho mei chia chu a zui wata ma se a han mu meu chuan ani po ama lema lo in ti hlumin alo thi fel der to ni noriko lo langin tui takin amu hila amu manga chuan kitano nen inrem takin an lo ti a no pangdang ang lo takin ani chu aza zia le a classmate tin an za lo ema wanga a khongai thin zia alo hrila chuti lai mek chuan kitano chuan a chhungte ama ngai sak mi lo te hne na tangin phone call adonga ama fanu nge mai chuan diriam le musit takin phone atang chuan alo tong khum piep mai kitano chuan diriam na le musitna chitin reng anun pumpuin atuar chara chuwang tak chuan battle royale hoi hotu te zinga atel ve ni
suya chuan liam na tak tur chung chuan noriko le sogo te alo zong ve me ka noriko po alo om mai bik lo ram hnuai chuan akal kwal vela chuta mitsuko nen ain tongta mitsuko chuan noriko chu mi paphena biru ti in alo deu so na samai noriko be atum lai tak chuan a hnung lama kitano ron kal a hmuwa mitsuko chu atlan chedai suya po ron thleng ve chi in ni khoshelawin atlungal top mai kitano chuan ani hliap khum lai chu noriko pe in engma soilavin akalsan leta noriko in achan chiat berlai poa aza thiam em awangin alaka ngil neina alantir ve ni mitsuko tlan chia khan warehouse a meche pakhat a thian nu thi awanga lungcheta kalo tap hi awa huwa chunu chu athat ve ngal mase kazuo lo langin mitsuko chu aron beya athito emo tin kazuo chuan kalsan mai a han tuma mase mitsuko chu ron tho thutin tezerin akapa fawa mangin a beizui ngal bok kazuo bulletproof kor ha in ringsa thlap chu athi thelani mase kazuo chuan mitsuko chu namson dorin akaplum tammi amai sogo suya le noriko te chuan hacker le athian te omna warehouse lam chu anpan me ka hacker chuan an ngong or pheldang kong chu alola zong ngata midangin puak theithil clear car vela until hmute mangin anlo siam ve mek bok kitano le sipeite tha phot chu tlan chuana kong om chhun ni in an ngai ani thil chi sang anti kwal hnuin hacker chu system pui bera alu theita an ngong ora in chui thein om chu ati top mi a chuti lai chuan a thian de chuan pona motor anda chuan puak theithil an siam chu hlan an lo tum me ka mase kazuo lo langin silain aron kapa an boita nuai mai an jinga pakhat kazuo tha du lutuk chuan puak theithil chu a hal pala a puak ta dur mai a thi vele ta ani sogo suya le noriko te chu pona an ron tlan chuaka an thian nei chunte ruang lo let pheng phung chu ron hmu in kazuo ero aladam thung mase thil puak awang khan amit adel pha asilai ken chu aka bridge kwal pop mai sogo dara tak alaka fu zui sogo chuan a thei patopin kazuo chu abei chiama atopa chuan a that theita chumi zo chuan mi pathum de chu luikama an kala ta chuan sogo chuan suya le noriko te bula chuan ama in hum himnan an thiana atan der thule tuna chuan an pathum chawin andam to boka atha ve chuan atan a hlok thak hle don ani tia hrilin suya le noriko de chu akaplum ta silai ri thom a hriat chuan kitano chuan game top thu apuanga sipai de chuan hlim tak le manmo takin kitano chu ama chawa turin an hosanta atuk zinga chuan sogo chuan kitano exar lalai chu awa hmuwa kitano nen chuan inchunga lu dunin kitano chuan sogo ngong or chu athok loti a hrechuaka suya le noriko anlo luta anladam thu puan pa in kitano chu silain antin rana amaro chu kitano chuan alo hreneng mai mak anti hlea kitano chuan alem ziak indau namuala azilai te zinga adu ber noriko chau dam chuana chu a hmu tira kitano chuan silain atinta ma se aka hmain anlo kap man athi don hnai chuan kitano chuan asilai ken chu alemani ti tilangin anun chu anin em awangin adam pe to lo hi alo nia ti chuan dam chuak pathum de chuan longmangin japan lam anpana ma se sogo chu a hliam atanga thisen a chuan hnem em awangin konglaka athita ti chuan to pa chuan suya le noriko de chu hlim takin an cheng dun ta ani kachiar solna sakhop mai ma se atop thleng minlong ethak sakram awangin inchunga kalom em ani video munam tak te kan en le zel theinan like le share kha minlo war sakram don nia